Golper dihian emi te hi hian adanga te hi tian shui kai chawa te hian chuan ta hian ngata chuan hemi thing te hi ngul ania so da sa te chuan ang cross khau em mai ni ten ta hian te hian lu tai hian dai pera chuan hei hian ti hian chil thlamak mai ni kara hian Golper ten dai a theu ka so ta so mau pahnih apia so na cross a chunga hlanga chuan apia hian a cross le a hnui zo ka kaltir ta ti son a khau ain ain ko kal ta chini pakhat a chunga pakhat a hnuai chuan tian hetla hian ti hian hemi chunga hian ai tron beta chuan hei hian ti per chi khan ten a tol thata a chep beta chat mai ni het em mai ni hei nakina kan soi tak kha hei hi ni a mi a hian an phur pet te lai ten a per chi kha ni hi le thata hemi hi a per thlak chi khan hei hi le thla ta na chep bet ta chat mai ni sa zo te ok lian thei khop mai trini na tilai po hi la oma ai a kam thadu mai tilai khan hei na hian pali ang ka thleng to ti hian hei dai hi theu thla a her ngai ni hi om ni lova sa tan pon kam hem ra khop mai man lai han ur khop mai thini ti hi mangkhong te po ting hin dai an thewa ang kam thini ni wa te kong dunga te mola ting hin an tan thla nana kan pile pute sa lak ve na chi khatani ti hi silai nei lo teram bak ve thei lo te na ti hian sa lak ve na ani kam chu kam tam bak la ni khu lai khu to pe man ve ngai dong khop mai kam tu po hian dai theu dong po hi
full ไปom lo ve tak pakhat ani